Restoration Ministry kan ci bai kan bu ka cheu hei tun tuma hian HMANGAIHTU nun dan ti thupu yan mangin thu cha toi te kan ron sei le don ania pathian thu chanchin tha ma thai jiak bung som hli pani chang som thum paruk le thum sari hi kan chiaranga helai thu bi hi kan por chu ka nge lalpa I pathian chu I thin lung zong zong in I tharau zong zong in I riru zong zong in I HMANGAIHTU ani chu thu pek ro pui le pui mo berani ti thu kan huwa he thu hi thu thar thil thar ani rova thu thlung lui hun lai khanin Deuteronomy bungruk changa khan thu thlung lui khan pathian in lo sei to ni chu an ti nge tu an zom tur ani thu pek ani amai ro chu an hun lai khan thu pek ani wang khan pathian an HMANGAI chan tu khan ma ni ya tun lai mi takin isua kan hena aron kala kan tan aron thi ti chungchang te an nin thriat tu an la nei ve lova chu wang chuanin thu pek kha an tan khan zom har em ani ti chuan hei tuna kan chiao zo tak ma thai bung som ni pahia khan isuan kha thu tho kha aron soi le ani thu pek amma ero chu ta ve thung ro chuan hei chanchin tha zo hana siak bung thum chang som por ka te FSC bung ni chang ria ta te isuan min chan dam na min HMANGAI wanga min chan dam na hriat tirin kan lo om to ni ti chuanin chu HMANGAI na chu enting e lo lan kan ti chuan wana tagin a om angin om huna min on HMANGAI ni lowa ama aron kala thi kha hreni isu han ama ro chu nangle ke min chan dam nan an nun kha a ui phal lova itan le ka ta na lo thia ti chuan chu I wang chuan nangle ke hian chatuan nun na kan lo nei ni chu thu mi na hriat a wang chuan zong na le khathon pakhat na bung thum chang khata chuan pathian fa vu kan ni thu kan mo ni ngai te upai min HMANGAI na chu van sa em pathian fa te min vu ta khi ti kan huwa nang le ke hi hetia kan om top hi fa vu kan ni eng wangin I su wangin chu mi thu chanchin tha I su Christian aron khen ta ka wang chuan ke ni ro chuan thu thlung lui ho ang lovin pathian kan HMANGAI na chu hei hi ani a thu pek te kan zom hi a thu pek te chu khir si lova chu zo han le khaton pakhat na bunga chang thu ma nia HMANGAI na chu tak taka mu tir chan tir kan ni wangin ke ni tan chuan min HMANGAIHTU kan tana anun hlan tu I su HMANGAI let kha alo ol sam to em zo ani mi than khat chuan helai thu hi an la dik lo thina pathian a han pai HMANGAI thelo thil tha kan ti kan HMANGAI na ni mai an ti thina hei a let ling ani min pathian HMANGAI chuan tunlai tong kam takin HMANGAI na symptom chu thil thati ani ki jok te ha kan HMANGAI wang zokin atana thil thati ha kan du ve to ni atana a thu pek zom te ha kan lo chak ve to ni thu pek chu enge ngo lai pai pathian chu tuna kan siau zo chi kha kan thin dung zong zong kan tharau zong zong kan ril ru zong zong kan HMANGAI tu ni HMANGAI na hian thil dang zong kha zom turin milo kai hruai ta zo kha ni chu ol sam em to bok thu thlung lui hun lai le thar nulam kanin van nei hle na te poni su wangin pathian kan HMANGAI na chu hei hi ni a thu pek te kan zom hi a thu pek te chu khir si lova helai thu a hianin entir na pakhat kan pelenga college kan kal velai khanin college a khanin hei style thar te lo pianga kan som te kha kan ti chho ve ni chu kan ti chho ve a chuan thian te pon nal min ti pui lo chung te pon nal min ti pui lo amai ro chu an soi se khan enga ma kan ngai lo khati khan ti suan ti pon enga ma kan ngai lo ti chuan tum kha chu college ka kala khasam hak an ti bor chor pir vela ti chuan college ka vakala college a han bial nu kha kan ei ve thina ti chuan college ka va thleng kha ka bial nu kha lo oma ka saman mu kha thing lu tuk ngati tla nga ro atia ama ka thian te le chung te pona thing an ti kha thing an tia ti to khati khan ti su apa ngai va siam ron ti po zom du lo kha ka vakala ka bial nu in ma hun lai ka bial nu ina ti thla ro ati kha chuan ta te pa ka vakala ka sam ka ti wa tla nga zan mai ni eng wangai ka ti chuan ka HMANGAI in ti dan tur bin hrila a du lo chu wang chuan helama khan chak le mai ra zoom du na ri ru halo om to ni
chu zo ka chu kan man lo thin lai mi then khatina an man lo thin lai chu nia mangai na hian thu pek zom na hi alo keng ani voina hian in pathian ni mangai na te heng zong zong te hi a than pai ni fil vung vung kher lo ni the mo amai ro chu thi tri tak chunga an nun min petu chatuana kan nun theina na an nun min petu Isu Krista itana Calvary athil ti zong zong wanga chatuan nun na i nei zia hi hei hi i hre chiang ani phot chuan atana nun ve chana nang malo to chu zok chu mo ama mangai na chu i fil vung vung lo mai the ama chu nang ma han lo lang chuak do ani i hlim em awang khan atana eng moti ve chak na chulai chu apoi mo lai chu ni tani voile khata i fam kimin i thiang lim fam kimin i om kher lo mai the amai ro chu voina pathian du lo zong nangma enga mo iti khan na sat takin in siuna siam chenga chu chuan ti du to lo na pe bok chenga i chon nak tu ka thil dang mo i khan pathian i mangai na chona siam pum don che ni voina hian Christian piang thal ini chuan inuna khan Isu Krista om that to mangai em tu che om to chubina adu lo zong chu heta hian om tek mai hei lo chiar thina nga chon nun dan tur chu lo threzel mayang mangai na hi ring tu kan ni to chuan piang thal kan ni to chuan tharau thiang ni bin hruai zel duwa chuwang chon mangai na pathian kan mangai let ve na a mangai na kan hriat na hi hei apoi mo em kan ngai tha thiang lo hrim hrim ani dalpan mal som chero se